in sang ka lua ziak tu loi chi pa kon phei khua kan lai kum sang ni le pathum dai to thil thleng kha ania tuna po hian a chan chin hi soila zeu zeu thin ani thingtlang ko pa ngai ve takania motor po alu tin a chuak ve reng reng thina inding ero zabor vel tur an ni ome middle school zirtir tun hatukin kum engemaw chung chu kon phei khua le kan khua chu ka karton reng thina kon phei khua a hian in te lu ve in kan kholam ai ma a kom tam zok thina ania wangin huan le thlai mun te siamin school kal lo chang chuan a khopa ho ang thawin ram lama ka buai ve le thina kan nu hian a rong kal man ve chang chuan min pui ve bok thin ani kon phei khua ko tir chuan thil mak deuh mai ka hreta a hetiang lam thil hi ka buai pui lo lam le ka uk sak vak ngai lo ni thei le om thei po a ka rin lem lo thil ani thina chutia atak nge ya ka hre ta chu mak po ka ti hle ani motor kong chu thaviau ma sela kan khuan nen chuan lama hlat tham dewa wangin in telu a chil ve tak tak angai to na wangin ti in lua tur te chu ka mel hriat te ka zon lok tir diama kan in lua tur chu khoton tir lama ani a mania han omna tan chuan a tok ren ron hle a asam tai pasak hlui rop lampang to hi ania ka du thu a sam loin a hmun te la chu ka tui lo em maya ka thenom hnai ber te nen po a rol to pain au lo ngai kho pain kar lat kan nia in lua tur dang la chu a omrem chang mai bok si lowa tui vak lo chung chuan ka in thar te tak te a chuan ka khos sa tho ve ta no me ani kan school atanga hla lo te kong pui chak deuh hleka in chu tu mai nan lua lo ni om tak hian a re thap zel maya ka thir thina a to pa chuan ka thian te chu ka zot ta nge a in ruak ngei chu alo nia in lian pa ngai ve tak mai le tha taka sakania a starting chin chu program vek ni in abang tai le a chung rangwa ani thunga tual zol jim te anei boka an en mai chuan anom mel ang reng le mai ni chu in kho har mel taka ding rang nak mai chu in rang ni nan soya tu mai nan luangam lawa abul haya po zana chuan an kal thangam ngai lo ani ome ka tho pui te thu sei chu makka ti hle maya ka oi zong ani lo ro pui sia an ni la chu an thu tak hian mai bok si han zo chian deuh ka tum la chuan an hre toi tlang hlom hle bok sia rem chang an khopa tu emo he in chin chang hre deuh kala zot chia nge yang a lua thei phei chuan lu ngai ka du ani ka ti ru neu newa chu in chan chin le anei tu te chung ko chan chin chu an lo hre hlom khop maya chung zinga pau palam chin chang hre deuh tur chu ka zot ta chot maya putar chuan chu in sang chan chin chu a hriat ang te min filta a he in nei tu pa hi kan kho vcp hlun thin ania tram li don lai chu a chel ome kan kho pa hlun dik tak pa fel le ngil nei tak mai ani ma se nu pui nei van duai hle a apoi khop mai a han ti char chara chuta alanga han soi vak chi chu ani lawanga han ti ila khotlang rin dan po ani vek zok to masin kho pui lam nula ania a mel po thana ro e ma se chung ril lam alo thave si lawa a pasal chu kham khop loin voi tam ui re a pasal chuan voi tam angai dam zel nuwa po anun chu siam thata hnekin mi padang ala bo san zui ta a chumi hnu rei vak lowa chuan a pasal chu so ina son ain oklum zui ta ani chumi hnu kum le chuan nu pa in dang thar ten an lua ta a ma se ren om lo an chhuah san le thuai ani a chan po chu ina chuan an ma ni nu pa chau lo midang chen pui nei ve tlatin an hriat wang ania thil engem han mu le an ma ni tin zong thil eng ma aum ngai lo na in thomak tak tak te an hriat fo thin ba ka an bung ruwa te chu midang lo khoi ve thin tu an om fo wang chuan nuam an ti lawa chu mai ba ka mu mang che pui an mang cham chi mai bok sia an ngai a tha thei ngang lawa an chhuah san le ta nge ani chumin hnuwa po lua lui tumin chung ko ni chu anin suan rut lui le to a ma se an ni po chuan ren ruangam bik lo an chhuah san ve le ta mai ani chumin hnuwa chun tu main lu ena pon en to lem lo ani ang ading ruak reng ta maya han thia ngo ta tan chuan ala ui om an ti deuh nge thia zain rel mang bok si lawa atia amak chu ka ti viau maya ma se sei to pila hetiang lam hi ka ring ve chi ngai len lawa lu an phal chuan lu ka du ngot mai
ka han ti dai mai chu min en da uvung vung pa in ilu arai bik ngot ange mu chu le I hlau lo tak tak amo nui deuh chung chuan a han ti le a fiana hun rem chang te po ani anga an phal phot chuan ka lu angei do ne ka ti a ka phur hle a thla sang te hi kala tong ngai lo wa mi se ro ka sha fo thina ko oi lem lo wa thon thu phua chop vel mai mai ka ngai mai thina ni chutia patling meu poina chutiang thila oi mai chu fia chin ka chak pha et ni in ka ria putar chuan ilua du phot chuan an phal tukang wadil ro khai lua lo run zong a rob du e mai engma tak tak ani lawang patling than kin nau tan hlo tur om lo e atia anui zui ra ra a chu in sang en kol tu te omna chu min kom bua ka thil ria chu rang takin ka bo zui nga la chu lampan chuan ka kal ngal taruak ruak mai ani Sunday tu ka ni boka an lo om kim mel thep thop le a min lo lom liam liama an fel so so lom le mong ka nga rualin thing pui ka dong hal zata chuta han pe hel kwal em lo chuan an fa pa in chu lo ka dil ngal ta chot maya an ni ho chuan mak ti mel tak hian min mel ro sek sek ni in ka ria a chan chin tlang pui ka ria to thu le he tiang ang ring chi ka ni ve lem lo thu ta chu ka sei tel luam boka pa ber chu ron tong chuakin ni e ma mutin hi tun ma ka chuan lua min lon dil ve po thina ma se tu ma kan lua tir lem lowa min dil ngor e ma wangin chung kon hi ka chu kan lua tir ta rama ma se kan mual pho na za ko thlan non tu mai le kan ril rutin an tu mai an ni le sia a han ti deuh dak dapa a soi om jia chu ka hra chiang khop mai an fa pa thla ti la me ro an soi lang zui lo ti chuan min ring tok bok ani ang chu ka lua chuan phal ta a aman san pa po ngai lovin eng chit manero mani in tum tur chau min ti ta a kalom hle maya an kho zir tir tu pa kan I wanga chutia min klom tu tu chuni takang mo ti chuan hun po nga kho tlai lovin atu tho tan nia chuan zirlai no pang te pui na in ka in thara chuan ka in suan lut ta a school no pang te chuan min soi ru sep sepani ti po ka ria zir tir tu le pui tling lam chuan eng te wala ma kan ngai lem lawa a lo om thu kan soi ber po in fiam thu in kan soi vel mai thin ani chung ko pa ngai tak lu ani boka a fel fa in chet vel po jang khai le a chung am vel han en po chuan sang o ma moi po ani lo rei tak lu lo ni to wange ro chuan bung ruwa te chuan chul deuh rup to a kan han ti fel fai meu chuan anuamin ama aka luat hin ai ka chuan anuam fe mai zana chuan mut pa in phone ka en renga dar som pakhat a pel to ma ang na mi thi pe ma wang chuan ka da ve ta mai mi chin dir pa in khomi ten in sang an soi dan sang te chu ka ngai tua zui mai maya an soi te chu thu dik ani chuan amak le ani zan ina te hian an thla rang soi tin chu aron in lar le angem le an lua lo na te a rei to sia eng ma ka hriat ve po ka ring lo he tiang thil hi chu hra thei deuh bik hi an om chaw ka nia ti te in ka ngai tua na chu ka kom mai maya ka lo mu hil zui ani ve che kanga atuk jing ni lumpu maya chuan kan staff pakhat pu so ma chuan mi lo kai thawa ni min lama ka in sing sakna ka chaw do ani ang tho ka hai ve te tlat mai pu so ma chuan kha I mu thei meu mo a han tia kamu tui ma ama ani awma sin hei tho ka hai ve te tlat maya ti in ka han nui saka an thom soi thin te chu I hre ve lem lo mo ti in min han zot le a engma ka hriat lo tuin ka changa a hran kan rin to lo thu te le tak tak ani do ne moni ti in kan ti zuya thu danga kan pakai chho zela choi hun tleng chuan kan in kom tun ta a zan lama chuan thom ka hriata enge motol ka ton ve an ring ani hlom che kang chu min zot nol to ka tong fo maya amak po ka ti to bik lem lo thil dang lam le thom mak ang chi hriat nei mi lovin kar khat chu ka chuang chuak ta chu tiang ani ta kha chuan zo na po ka dong khat ta dewa tam tak chuan a sang tak tak lo ani ang tin an soi tran to a ama oi tak tak te poin an oi tak tak lo thu an sei ve mek boka in nei tu te tan chuan chan chin lom om lam ani thei o me zir top zan khat chu engin nge min mot tlat po ka felo ka mota chuak lo hle maya thil zia fel ngai than khat te boi puin sitting room to kan kil chuan ka thu a mani to ka boi ve viau mai chutia thil zia ka kun mel lai chuan kongka chuan ron kik takar kar maya thata ka lo chonin lo lu ru ka han tia
tu ma lo lu tur an om tak si lawa chuan ka va chuaka kholai chu lo re thiep mai sia ka lu san le ta a sana ka ena dar po chau alania tu te emo pa phok deuh in fiam vel mai ani ka ring zawk ma a an lo kik le chuan an lo kik rual chi atan chuak thei ngal turin ka in ring ru ran mai a ti chuan ka thil zia lai chu chun zom le in thawm engmah hriat zui tur a awm tawh lowa dar sawm pakhat a ri chi a kei pawh chuan mut zai rel ve ka tum mek ani chu ti lai chuan ka kawngkhar chuan ron kik le ta kar mai a rang takin ka tlan chuak ngala mahse tu mawng phe ma ka hmu man lo ka torchlight sel thum ngat chuan ka han chhun kual pup pup a tu ma hmu tur an awm lo ta chuan mak ka ti ve ta tran dewa kan in nei tu ba chu a ron in lar tran dawn aniang ka ti rel ru neuwa mut hmuna chuan chu in chan chin du awm lo tak tak mai te chu ka ngai tuah chuaka keimah le keimah chu ka in ti thei hi ani ber mai mahse ang tin ma ka awm lo chu ka ti lowa lohna tak tak chuan min laman chiah lo ani zan lai dar khat vela chuan kawngka chuan ron kik le ta kara chu tiang anga zan rei thleng thlenga min ti thai tur chuan tu pa ma an men pe ka ring to lo engemaw tak chu ka hre ve ta nei hi ka ti a kong ka va hona va en fia pawh ka tum tawh lem lo a hma ang bawk khan tu ma ka hmu ka ring lo ani chu tah le kong ka pui chu an ron pot hawng ta rop mai a ka bei sei lo lutuk thil ani wang chuan ka phu chiang ngei mai lo awm dan ang chuan ka awm ve tan ta ni in ka hria chu tah tu emaw hi ron lut tih hriat tak hian kalpa a ke hnuk ri hrai hrai thawm chu kan sitting room ah chuan a che kual vel ta sek ni berin ka hria nakina phei chuan a thawm a na in a rita rum mai a bathroom hi in chhung lama awm ani a a kawngkhar te chu a hawnga a khar ri le sok sok thin bawk a blanket chuan ka in lukhuk tlata chet pawh ka chengam tawh lo ka thaw dep a ka lungphur ri dut pawh ka hre thei hial ani ka thlan chuan min bual dep a mahse a vawt ka ti ru er bawk si chu tiang chuan rei fe chung chu thawm chu ka ngai thla a hre awm zia chu ka thih ni tur a thleng dawn ta ni te hian ka hria a ka mut na pindan kawngkhar chu a ron nam tawh le ta hrok mai a ka mut na lampan chuan a ron ri phei le ta thiap a ka khum sirah chuan a dinga ka thawmhnaw bawm zawng chu a ching kual vel ni berin ka hria ka bul lawkah chuan a ron ri rok reng mai a a chang chuan ka khum te pawh chu a ron su hing le lui thin bawk a ka hlau lutuk chu mu le mal tak pawh ka nei tawh awm lo ve ka khur hlok a ka thlan chuan min bual hu zui mai bawk a ka thaw dep a ka thaw thangam si lo ka thaw chu a cham dawn ta hialin ka hria ka mit sula ka thawm hriat pawh chu a hla ve ta tial a kawngkhar kik ri karah chuan ka har ve ta hlol mai a khua chu a var chiang tawh tih hre mai la lohna chuan min ron tuam ngala mahse rei lo te hnuah then awm pa puka pa chuan pawn lamah thawm a nei takah chuan rang takin ka tho chuak ngala puka pa chuan ni zan la mi meng rei buka thoi hei deuh ani maw a han ti a mak ti taka en pa in thawm kha i hria ami ka han ti a hriang chu khatiang zan ria te engemaw izon chu le a ti a ka thil ton mak tak mai chu ka hrilh fai ta veka ani pawh chuan mak chu a ti viau na a ngai dan chin a thiam tawh a atan chuan chu tiang chu thu thar ani lem lo ani thil mak ve deuh chu he in hrang hian midang a ti buai ngai lo a he in chung bak hi a pel ngai lo ani ang mun dangah hriat ani ngai lo ani puka pa chuan min thlamon zawng hlir chuan oka ani a pathing tih taka thil chu a zam zawng hlir chuan a la thiam a chu chuan kei pawh min thlamon ve hle ani ka thil tan chuan min khawih hle mai a a chan pawh he tiang lam awi a ring ngai mi lo ka ni a taka kha han tong ve ta mai chu a mak ka ti em mai ani tak chak zawl a sakei nga man soi ang deuhin mu le ton ve lo chuan a lo hlo lok thei pang thin hle a an ton meu chuan sakei kha sa zo kan ni ringot mai lo om du tak ani mahse hlau viau mai la ka luah tir dawn a pa ber thu soi kha ka za em a timual pho tu mai ka ni chu ka hlawa ka thil ton pawh chu ka then awm pa hnenah pawh chuan min zai pui tlat turin ka ti nge ani ti chuan pathian hnen a tawng trai rang chung chuan in ti pachangin ka han luah zui le ta a mahse ka bei sei le rin lo ang takin engmah thleng zui ta lo hlo mai a pathian in ka tawng trai na te a chang ani hi ti in ka lawm hle a ni khua lo rea ka thil ton te pawhin min luah lutuk ta bik lo
zan khat chu kamutui hle ani ang ka kong ka chhur bur bura chuan ka har hlol maya ka in pek tho nga la enge ni ta tia ring se ta au pa chuan kong ka lam chu ka pan thuaya chu vele thom chu re maka chu ta thenom pa o ngei chuan punun nang mai ni em aron tia chan po chang lo chuan kong ka chu ka hong ta zo ka varanda chuan puka pale midang pali nga ve lai hi an lo ding khap maya makti mel takin min lo en thap lom boka kei po chuan makti takin ka en ve boka thilom dan chu puka pa chuan a han soi tan ta a zan laya ka in thiar chu karon hoi thla a varanda adinga engemaw zon nei ni om taka I hoi kwal vel ka mu che a in thiar ve tura ka ngai deuh mai che a ka lut le ta ani mut po kalamu man lo chiang em mai le zoi tak si hian mi fing thore bor bor hi ka hre taput maya I in lam hi ni nge in ka hrengal boka zirtir tu pa hi engine mo amolanga ain khai hlum ve ngot ani lo mo le ti in varanda tlanga iding lai vel kha ka mi thla alo lang ala ngai thalo taka chuakin karon hoi thla chu I room tuk vera tanga eng thlara chuan in oklum in khai then nul lai chu chiang takin ka mu thaya ka han thlek nial po in ka thom hriat chu anem het che ni in ka hria then om ngai ho hi ka pun ta loma anni ho nen po ka thil mu chu kan thlir ho le ngiala in oklum ve ta kan ngai ni tuk vera parda ain zar ve ka wang le abul hnaya tang chuan in chung lam chu abi phak lo hring boka kan ko ta vak vak che a min chang mai thei bok si lo kan ngai that lo na chu adik ngei ti kan pom tlanga I kong khar hi ti chia taran lu tumin kan lo chu tangot mai ani atia amak kan ti hle maya chu tiang eng ma in chung lama ka mu ve si lo wa pona la voi khat ma ka chu bok si lo thom ka hre lo mai po ni loin min ko vak vaka po ka har zo lo ania khati khopa kamutui mai ta kha thil mak ve tak chu ani ni khat chu school kan kala thun chol lai ania no pang ho chu an chiar nak naka ar khuang le al thin te le thereng ram ri chu mai te chu thom om chun ani maya le khapoi mo ka thei hila wang chuan wala lok turin school no pang lian deuh pani chu ka tira in cha be chu ka pe ani ka soi ton khan ka in luai hi kan school atanga lang phak reng ania ring deuh hleka in au vak chuan a hriat phak ome ka tir hnu rei vak lawa ka in luah lama tang chuan no pang au vak vak ri kan hre ta phut maya then khat chuan tuk ver laman pan nga la ke ro man mo takin ka in lam chu ka pan nga la midang te chuan min lo zui ve ngal boka chu tia kan tlan mek lai chuan kan au pang tiak te kha man mo bak leng kan lam panin an lo tlan ve thung boka kan bulan ron thlen ma atang chuan in oklum sar in oklum an om an ron ti tial ruai maya ka hre thiam maya kan bulan lo thlen chuan thil om zia chu kan zot chiang ta a khatia sarin min tir kha a in kan hong chia kha tu emoni hi sitting room a chuan aloin oklum zuar maya min lo en kur le ngala kan che vak vaka kan lo tlan cheta ani chu pa chuan t-shirt a sen le avar tial hlui deuh to le half pant ring duk a ha a engma abun lo ke longin ani le ngal ti in no pang chuan hlau le thaluam chung chuan a han soi ta a ti chuan kan in lampan chuan man mo takin kan tan phei ta a ma se in kan va thlan chuan eng kim mai chu lo pa ngai vek sia ma kan ti tlang hle ani no pang pahnih te la khan mu chiang anin ti em mai bok si hetianga kha to ka thila thlen tak zeu fo wang chuan ka in lua chu ka chhuat san ve le tange a ka lua hnuah chuan tun thlengin tu mai nan la lua le lowa thomak tak le thil engemaw hmuh nei an la om fo ani he in hi a hrang tia soina hi a rei to hle a he khua ko om to lo hnu tun thleng po in thawm hi an la hre fo thin ani ome kan hmua kan tong ve ngei te ani lo chuan thla hrang le ram huai mi sei thin te pawh hi lo oi lo sak ngot chi a lo ni lo ton hi ka ti ta a ral muang chin a lo ngam em pawh hi ani ber lo mai ole heti china hi kan du tok le ri photanga zantanga a ai ngai mum jok lam ti chuan zel ka tum don ani